episode thar kan enchho ma in pathian thu thiang hlim han ngai thale photila jopa bung riat changa atanga chang saria pathian ni zon ngat ngata engkim ti the hne na idil ngat ngat chuan thiang hlim le ngil ini chuan itan bengwar a tho nge yanga din hun dik a peng che I bullama te ma la I top lama I lianam episode nung berkan huang khan Dragon Island Pol pathum te chuan Eastern Dragon Island chu bain Dragon Emperor thisen kai ji yan chu da bawan tumani kha ma se ahun taka ji yan chu lo har chuakin athil ti thena po do seng 4-star line in Dragon Emperor thar alo piang chuak le ta Dragon Island Pol pathum roi tu te chu chula mun chu san vek tur chu na tia an chung thu chu ahuna thlen huna alarel tur thua seibok ti chuan pol sang sang roi tu te chu an chuak ta veka ti chuan ni engmo zat nuwa sawen chu Dragon Tower chamber pakhat chunga mu ani ataksa tang chuan gold tong energy alo luang chuaka chumi nu rei vak lowa chuan lo har chuak thutin a hriat na anei le ta a har vele zian chu a awa ma se zian chu a omlo a hoi kwal vel nu chuan Dragon Tower chunga chamber pakhata a om ti a chuak ta reilo te elder zuli le elder heking te chu an lo thlenga zuli chuan sawian ilo har thei ta mo atia sawian chuan za takin chibaya buka zian chu engtin nge om ti a zota an pani chuan iana nga kulin nangma wang liu liu in zian chu Dragon Emperor thar anita atia zuli chuan tlangwa lungai su Dragon Emperor chu a tha ma se muntanga ain thiar filim ri ani Dragon Phoenix origin food a energy lo om te kha avain alo la hip lut kim lawa chu wang chuan tuna chu energy lo om chu a hip lut me kani atia hei king chuan sawin ilaka hian lom thu se kan bana sakhop mai heng zong zoi nangwa wang chawani atia sawin dara akuta nga lai chuan energy e moi tak aron pok chuaka sawin chuan makti takin ka haratang khan ka taksa thil makdang lam tak awmin ka hria engtin ni mo tak ka englak danglam ni mai hian ka in hria atia zuli chuan Dragon Emperor thar zian hian I taksa chunga a Dragon Phoenix brat far khat chu I hliam ti damna tura pui turin ada tuna chuan I chunga he thil ti thenom hi hriat fi le man chua thiam tum ro atia sawian chuan chu thil ti then chu a focus a activate chuan gold rong energy wave aron chuak ta atak sipung pu chuan Dragon Scale aron langa mak ati hle zuli chuan zian Dragon Emperor thisen far khat chaw awang chuan Dragon Scale armor ineita ani atia he armor hi kan ancient Dragon Trap defensive ability danglam takania Dragon Phoenix ancient armor great sang berani atia he king chuan alo sei chun zama he Dragon Phoenix ancient armor hi thil hlu takania tuna I chakna mang hian tuna chuan Hall of Sosa 19 jun na chon turin thil ti thei tak ini to a direct in aron bechi ani point he armor hian har sana laka aveng him nge yang che atia zuli chuan Dragon Emperor zian hi ain thiar film na atlanga alo chhuat theinan engchen nge nga langai don ti ka hredo tin I thian nu khinglin po ancient Dragon tom atang hian alo la chuak lawa chu wangin sawian heta hian Dragon Island a hian revak lo chu ila om turani thatakin kan enkol photang che atia sawian chuan poma anchunga thingnu takin lom thu soya ti chuan chu hun chu Dragon Island a mundang manlai tower pakhata ain thlak ta sawian chuan a 3000 burning flame Dragon sangkhian ian long chu a ko chuaka he Dragon hi a mai Dragon Island a master ruin a enkol thina wangin sawian chuan a thutiam chu hlena lai huna roi kira om tir chu adua ma se Dragon chuan lungai takin a han hoi kwala he Dragon Island kha ani kumsang tam tak nuwa kan de le ta ma se lung chiat thak ten ka suang to angani to ho lo me tia sawian chuan I master hui chunga engthil nge thleng ti ka hrelo ma se heta a om to lo awangin heta hian I om thei to lo mai thei chuti chung chuan roi kir le turchia ka thutiam chu ka hlen chuak ta ani ti in a changa 3000 burning flame Dragon chu flame a ain thlaka sawian bula chuan a kir le a tuna tang chuan ka master ini to anga tia sawian chu alom hle me ti chuan asin chu trek le thlipui na tak omna huna ain thlak ta sawian chu elder heking nen chuan chu ta chuan an lo ding duna
chu mun chu Dragon Island atanga hlat takani he king chuan sawian he huna thunder power hi a hlom hle a ti sual tem te po inei chuan na ator tim nge yang che tangwal engwan nge hetiang hun hlom taka hen ikal du tlat na chan hi ka hre thiam lo atia sawian chuan he thunder power hi kamamo a chan chu papet then khat siam that ka duwa tin heavenly art papet po siam that ka du bok tia changin lai huna a soe wangin lom thu a soya he king chuan sawian ifim khur hle tur nei he mun pon lama hian kalo nga khang che ma se tanpuina immo chuan min ron thil vat don ni atia chu tianga a soi hun chuan he king chu a chuak ta chu ta chuan thunder lightning chu atlana sa tiel tiela sawian chu dil chunga chuan akala aril ruin he thunder pool lai taka hian thunder power hi a chak zok ani atia ma se chu thunder energy chuan ama chu atina theilo a heavenly flame sil chuan aveng hi mani ani chuan heavenly flame hi nei lo la chuan tuna chuan ka taksa hi a kang chhevek tong ti in angai to ti chuan a thua heavenly art papet chu ancient ruins atanga a mu papet dang ten chuan ala chuak ta papet zong zong chuan thunder lightning chu an hip tran ta lightning chakna chakta chuan heavenly art papet chu aron denga zoi zoi chu lightning chuan a siam chua essence mang chuan papet taksa a khiom te chu ati dam tran ta sawian chu lung oi takina nui suka a me tho chu a thok tha hle ti asoi he thunder energy hian heavenly art papet siam thatna konga apui mai ba ka alo chak zual zel theinan apui don ani ati ase sawian chuan a papet thil ti theina arin cham lu tu theilo ti asoya angai tua keima nge hi ka chaka ngai midang chakna kain nga lu tu chuan ramro pui ka thleng don ho lo tuna kata na poimo ber chu keima nge ka chakna ti pun hi ani ti in angai tua chuta a chakna ti pun tum chuan a heavenly flame chu lotus ang main a che vela a the dar ta atum ber chu a heavenly flame manga lightning chu refine a taksa da lu vek chu ani ti chuan sawian chuan thunder refinement process chu atran ta a heavenly flame mang chuan thunder energy tam taka hi lu ta hunrei tak aliam hnuah chuan a taksa energy na sa tak alo om khoma heavenly flame thlipui chak tak asiam ta ani chu thil ti thine na sa tak chu thunun har sa tak ania a chala tang te chuan thlan aron luang chuaka a heavenly flame tel lo chuan he lightning hi thunun thei ani lowang ti a chiang hle a to pa chuan sawian chuan lightning energy jong song chu a hi blue ta veka lightning chuan a taksa chu na takin aron denga 5-star dozen levela akai sang ta ani amita tang chuan lightning ti chuakin a hnunga crack zau tak aloin siama a chakna chu apung na sa hle ti ati chiang hle iana chuan thlamluang takin ni tam tak ka be hnuwa a to pa chuan 5-star dozen level ka thleng ta atia 19 jun 8-star dozen chu ka tong le ani chuan ka heavenly art papet nen hian ka hne thei to nge yang atia chuta a papet dang chu enin chung papet te po chu dozen level atang dozen level papet ta an lo kai sang vek to bok tin a heavenly art papet chu siam that vek ani to boka lim takin he hun hian hlok na pahni min pe ani voini hi katang ni chin sia tlak takani ti na ngai to ma se chu ti lai chuan tin hnoya chuan chakna in thak tang lam na satak a reta a ma se engma alo chu alo awang chuan chu thil dam lam vak ani aring lo chuak tura in bot saila chuan a papet zong zong chu thre chuakin areng chunga ada lut veka chu ti lai tak chuan tui chunga tang chuan putar pakhat aron chuaka liam na tak atur ani mel a thil ti thina chu half sing bansing level lai me ani a hnunga chuan lightning a khat snake continent hun then khata chau mu thei thil mu tur wang em nei kum sang tam tak liam to a lightning atang lo piang an oma thunder snake te chu an chak hle ani putar chu beidong takin an lakatangin atlan chia sawian chuan chu tiang thunder snake chu adolet theilo ti a hre chiang hle a chu wang chuan ani po chu atlan cheve ngala thunder snake te hin an tum ber chu putar chu ani an be chun zom zela thunderbolt mangin an attack na sa hle sawian chuan hla taka tangin alo en renga heng thunder snake thil siam te hi olsam taka hne thei chi an ni lo pakhat point min khoi fu ani chuan ka taksa peng pakhat ma hmu tura om to lo nge yang atia putar chuan tlan chu tumin portal hmuin an be in te chu a bum zela ma se thunder snake chu an thlok chak lu tu chuan rang takin sawin lam chu hoin putar chuan he tlang wali keima in chan himnan ka mang thei mai thei ti na ngai tua ti chuan sawin lam chu apan ta thut nge
Sawian chu awa tlangwal min pui the ge matia Sawian chu amang ang hlea engwan nge he thila hian min hruai lui tum tran pui thina cheka nei lawatia ma se putar chu a fing hlea Thunder Snake te chun Sawian chu aron beizok theinan Sawian a bul hnaya chuan a thlok tata Sawian a thil ti thina chu 5-star dozen level a chau ala om ti a hria chuan hetiang chakna tlem te nen hian he Thunder pula hin ilut ngama inti thlu mituma mi atia Sawian chun heta hian thamong takin training ka neya ka chunga buana ran thlen tuini tuna chun nangma wangin din hun hlom taka ka om pha atia ka chakna hi ilan izat zui le ngala tin Sawian chu chaklu tuk main a thloka Thunder Snake te laka tang chuan tlan chua tumin a bei ve ta putar chun 5-star chakna chau nei ma se Sawian thlok chak mei chu mak ati hlea he no pang hi ke ai thlok chak zok the ani lo ti in angai tua rang takin hmalma panta ani chuan no pang he hmanga tang hian ka chhuak ma sa am tin portal honga chuta tang chuan abauta ani Sawian chun thindum zatia chu putar mai chu heng Thunder Snake te hi min ma chon ti ra tumani mo atia Thunder Monsters te chuan rang takin an ran sun zom sela asin chuin kata hun revak lo hnu Sawian chun portal honga chulai hmanga tang chuan atlan chuak ve ta ani Thunder Snake te chun ran attack ma se iana chu a hliam lawa angai tua he Thunder pool chung ril taka hian engthil nge in thupom niang hetiang Thunder Monster hlom tak tak te hian engthil nge an ve niang chu putar chun chuta chun thil hlu tak azong an ni nge yang ti in angai tua chuti lai tak chun putar chu aron lang le ta Sawian chu rang takin an hnung tol vata putar chuan no pang speed hi a chelo tak zetani karin ain ilo chuak ma de me atia Sawian chuan nangma vain buana ka to kani khang Thunder Snake te kha kalama iron ruaya iche dan ka du lo khop mai ti na changa putar chuan hetiang khopa chakna hiam tak nei si e hoi Thunder phula hin engtin nge ilo kalngam boina ka siam sakche min ngai dam ro atia Sawian chuan makati hle angai tua ing ang putar mak nge ni arel ruput mang chu second tin ain thak thina ni nge yang ma se chakna tanga thil chuan master yellow level ang ani nge yang atia chu wang ti thindim lo hi a thazo wang ti in boda danga to lo nan ina chuan thru atuma ma se putar chuan a kaltir mai du lo rang takin aron haya tlangwal he Thunder pula chengthil siam te hi thil mak tak an ni Thunder power in zom khom ma tanga in siam ve kan ni kan he the ni chuan kan tan hlok nan sa takan ni nge yang speed hi a chak hle ti ka hmuwa chu ti ni chuan eng vain nge thok do din chung monster te chu kan ma chhon tun mai lawanga tia Sawian chu anui suka chung monster te chu Black Thunder tanga in siam an ni an mi be na voi khat po hian vuta min chan tir the ni kan thol dun thei karing lawatia arel ruin Sawian chuan he putar he mirin tlak lo takan nge yang ka thopui chuan boina le chit na sa jo ka min roi lut nge yang atia putar chu beidon hmel zathian chuti ani chuan mido izep takani tunla thalai te hian hoi sen na pakhat ma an nei to lo ani hi man tlak lo lut tukatia Sawian chun mong changin ishadi ka ni chu ifing hle mai tina chang da dei mai putar phakar tak chuan Sawian chu a thindima be se ma se Sawian chu a fing vetlat ain bum tir mai du big lo putar chuan min hringe yang ka ming chu mang ania ka ming thatna te po ishe to nge yang atia ma se Sawian chuan mang chanchin hi ala hrengai lova tunge ini ka hrelo ti na changa putar chu a beidong le zola tlangwal a takini a tha e chu ti ani chuan he hmun hi chua san theyang ke poka chuak don min zui du lo awang na sa zokin I training angai don ani kha atia ti chuan a chuak ta chuti lai tak chuan he king chu aron langa Sawian tun mai khan ora chak tanglam tak ka hria I thain kalau hlau thong man lutuka atia Sawian chuan ka thai eng har san na ma ka tok lo min ngai to su ti na changa he king chu thlamwang takin a tho hala min ti hlau thong man lutuka Dragon Emperor Zian in nangma veng him tlak tur chen min ti ani ichunga eng thile ma thlangta se nungchuin ka vun min li sak du nge yang tuna hen kan suak vat tur ani atia chuta an pahi chuan void portal hmangin an suak ta chuti lai chuan putar mang chuan eng kim lo hreveka kha tlangwal kha ancient dragon clan nen in somna thuk tak an nei ani nge yang a hming Sawian mo ti in makati hlea chumi hnuah chuan a sin chu Dragon Palace a ain thlaka Zian chuan Dragon Phoenix Origin Fruit chakna lom chu ala absorb lenga Sawian le he king te chu an lo thenga za takin Elder Zuli chu ji bayan burka Elder Zuli chuan Sawian chu hetiang hun rei lo te chungin 5-star dozen level a arin hlang kai thei ti a hmu chuan mak ati hlea hlotling taka ma asona wangin alom pui thua hrila revak lua chuan khinglin chu aron thlenga
Kinglin chuan Sawian hmule chu alom hle Sawian chuan Kinglin changna chu 6 star dozun level alo thleng to ti mu chuan makati hle ama ain a level a sang to jok ti na ani chu Kinglin chuan a kai the dan chu a seifia Ancient Dragon tonga Dragon energy wangin Ancient 9 serpent thara chu ka refine theya chu vain dairekin 1 star dozun atangin 6 star dozun kai sang ta ani atia Sawian chuan Elder Zuli ni na Kinglin chu Ancient Dragon toma kalan thal saka wanga tiang level sang the hi ani ti in lom thu a rila Zuli chuan ni chungin chu tiang 9 serpent tharawa refine the chu Kinglin hi awani taksit ani tin Kinglin he na kalong pui hle me che atia Kinglin chuan lom thu a ril ve ba chu ta Sawian chuan zian nam chu a hoya zian chu a ngai tu hle ti a rial thei Zuli chuan kan Dragon Emperor hi ngai tu atu su atan la oma to lo ma se origin food thil ti thena la zong zong refine nan hun re tak alangai don ani a har mai don lo atia Sawian chuan Dragon Island a hian ka thei to lova heta hian hun re tak ka to Falling Star Pavilion aka kirle thoi lo chuan ka master ngai a thato lowanga tia Zuli chuan a sei chu a thianga j slip a pe a kan East Dragon Island tlo le idu chuan he j slip hi tike som mai ro realms special dimension a hian special channel a hong anga chutatang chuan olsam takin i local thayanga tia ain thla hnu chuan Sawian le Kinglin te chu an chuak ta asik chu Falling Star Pavilion a in thla ka Master Yellow le Master Feng te chuan Sawian lo ho hun an lo nga ka Yellow chuan Sawian a ron nai ti a hrenga zata revak lo hnuah Sawian le Kinglin te chu an ron thlenga lom takin an lo hmuaka Master Feng chuan Sawian a thil ti thina chu nasa takin a pung ti a hmuala Kinglin changna po nasa takin a lo sang to bok Master Feng chuan engine kong hian hlok na nasa tak a thlen chu ni ina lang atia Sawian chuan thil engmo chingfel turin Ancient Dragon tribe akakala chuta chuan level up theina hun rem chang thatak kan hnuwa ke po tuna chuan ka chakna chu 5 star dozun level ka thlengta ani ti ina changa Master Feng chuan lon takin alom hle mai Ancient Dragon tribe te na inzomna siam hi thil thatak ani atia Yellow chuan Sawian he na dam takin lo ki le chu alom hle mai chanchin lom tak mai kan hrebok ani atia Sawian chuan engthulom nge ativata Yellow chuan ni chungin Purifying Lotus Demon Flame chung chang hi information ka hmuchuak ani atia Sawian chu alom hlea chu rei tak azon to flame ngai chu ani ian chuan Pure Lotus Demon Flame omna map chu aneim ti azor ngala Yellow chuan alu athinga chu tianga hmu mai chu olsam lo a map hmu theina tur ero a hriat thu asaya chu map chu special space trade fair lo tura an pho chhuak don ti asaya Sawian chun chu tiang special space trade fair chu ala hrengai lova makati hle Yellow chuan he event ta hian thil hmu tur wang tak tam tak an pho chhuak pho thina chuta chuan kan tel veang continent pungpui mi chak berber te po an tel vek anga tia Sawian chuan trade fair tran ma chuan ni engzak nge la ti azota Yellow chuan kum khat vel lai nga ala ngai tur thu asaya he hun chung hian na paimo engmo zat ti zo angai don ani atia ti chuan Yellow chuan somna kat ala chuaka Ancient Clans coming of age ceremony competition chu an tran thoi don ti a hrila Ancient Clan zong atanga zirlai mi thiam le chak tak tam tak an tel dona chu inti siakna chuan Sawian chu Falling Star Pavilion ai o turin adu ani chu hre chuan Sawian chu a phur hlea a chang chu Ancient Clan zingami go clan atangin go junar po atel ve ngei don wangani iana chuan keni Falling Star Pavilion te hian mana Ancient Clan pariat zingami ti chu an tluk ve thei to angi matia Yellow chuan an tluk ve thei to ngei arin thu le Hall of Souls te mi chu kan chunga a futo a chu wang chuan ke hi Pavilion Master kani angin Pavilion a hian ka omrenga ka hum himangai ani atia Sawian chu inti siakna tel tur chu a phur hle somna ka chu keng chuin ka kal ngeyang Falling Star Pavilion tan hian mission hi ka hlen chuak ngeyang atia Zunar chu chuakin ain hule don ti alo in tiam to Sawian chuan engtika emo Ancient Kuklan na kalau huang che tin alo hril to ani tuna chuan chu hun chu alo thleng don ta Master Feng chuan Ancient Clan pariat te hi hetianga ain hmu khom hi hriat tur alo ngai lo Sau Clan hung than na hi boto ma se tuna ichakna le i hung than na nen hian Ancient Clan danga an thalai chak tak na nen hian in tuklang takin an hma iding thei nge anga tia Sawian hian an Sau Clan hi man lai Ancient Clan pariat zinga an tel ti ala hrelo Ancient Clan pariat chu tu tlenge ni atia Yellow chuan chu Ancient Clan pariat te chu Soul Clan Go Clan Medicine Clan Flame Clan Stone Clan Spirit Clan
Thunder clan le Sao clan te an ni heng zong zong hi Dodi bloodline ni clan thil the tak tak an nia tun thleng hian an la om reng ani tuna po hian heng ancient clans te hi an clan minga wang hian an lar hle ani van doi thak takin hun kal zela Sao clan thla kal zel chu an chaklo hle ani atia yela chuna soi chun zonga in ancestor Sao zona hun lai khan in clan hian Dodi god level bloodline hi an la neya ma se tuna chuan in Sao clan te chu engma ani to lo clan atlak chet lo nan nasatakin be ma se ato pa chuan an hlo cham ta thawani atia chu thua hriat nu chun sawian chu aril ru an na hle thok la chuakin min thla tu te hian hetiang chiat na ra phlak tak hi an tok ang ti ka ngai tu ngai lo man laya kan ro pui tak chu mi pa ngai me an tlatniam ta amo ma se chu chu apoi mo ber lawe thil thing to chu siam that the ani to lo Dodi bloodline nei lo po ni ila apoi lo nun kong har sana tam tak to changa oma ma se chu har sana wang chuan malam pan zel kan chol sang tur ti na ero ani lo ka chan vo tur chu ka hme yang ka jin konga mi tha tak tak ka tong thei cheu hi ka wa nei tak zeta ni atia a soi chun zoma zuna hi ka no pan la tang to in ka bula om renga hun har sa tak ka to lan kong min ko muin ka kianga om renga medusa poi min puya katan na sa takin ain pebok little fairy doctor poison gal point katan engkim akal sang du hiala chu wang chun an zawai chunga hian lom thu ka soyani he ka jin konga har san na ka to le min puina zong zong awang hian tuna chun mi chak le be dong ngai lo hi kaloni pha theita tuna chun tu main kani na hi min thai bo sak thei to lawang Dodi god bloodline tel lo po in Sao clan hi ka tho chho pui nge yang a ma aya din hun sang zo ka hlang kai nge yang atia sawina thuthluk na nge tak chu a hria chun ialau chuan ni chungin I huai sen tak zeta chu wang chuan he khavel nge hian kong a hon sak che ani mitam tak chuan an ban sana nang chuan manam pan zelin I ban san du lawa ma se huai sin an nen chak takin ma I son zel thum he khavel a hin hil tum iti hlotlin the nan chuan rim taka I be angai ni atia master feng chuan sawian I master nen hian in an na tam takin nei ani yalau po hi ancient clan pariat zinga pakhat atang lo piang ani ti hi hria ematia sawian chuan chu chu hria chun mak ati hlea master ancient clan pariat zinga pakhata ipiang ti na em ni atia yala chun alua bungata nie medicine clan atang lo piang kani ma se hun re takalta yaw tribe in an hoisan branch pakhata member me kania hengte hi thon thuhlui to ania engtika emo chun chipsiar zokin kana shil angche atia yela chun thil dang soi poison ga chuan atak sa chunga poison chakna hlom tak control dan azir theina ancient tuma katira tia ancient tum kan ti vezi hi enge kan ti chuan mon lai than mi chak tak tak an phuna energy chak tak tak omna hun ania in cultivate nan chuan du thu sa mani yela chuan aran kile ma chuan I ngari angai ani ma se alo le huna cho goklan lampani in chuak thayang I chentine na an sin real goklana lu chu itan ahim zo anga tia sawian chun a hrithiama alua bumata chimhino falling star tawara cultivate turin akala taiso technique chu a practice hun engema chen hnuwa poison ga chu aron le to ti aseta phur ze thian main ground a chuan moturin atlan phei ngala tuna chuan athil ti thena chu 7 star dozun lai mai alo ni to a poison ga chu alan dan po lo danglam to in asam rong po alen thak to sawian chun en reng theilo anui suka poison ga chuan min tholem ni atia sawian chuan kingsan khuwa mercenary group in man lai che khan ki le ni in kain ria chanchok tur chen kalo kalani atia poison ga chuan ni chungin manai thana chuan yaudura an anu chia technique mangin ka traininga chu chuan ka poisonous aura chu tanik chak taka achantira chu wangchun 7 star dozun level chu ka thleng theita ani atia sawian chu chuang sa thian anui suka ka kianga mi te in hlom tak zetani in vai me hian mi chung chuang tak in lo ni vekani hi atia tuna chuan ilo kile to boka ancient realm goplan lam kan pana hun to ani atia ti chuan sawian tian khuwa poison ka le khinglin te chuan an jin kong ro pui tak lo om tu lam pan chuan an kalta chuti la chu junior chu lo langin thatang tak chung chu mun hlataka in cultivating alo om to a tuna chuan athil ti thina chu na sat ki na pung to ani ti chuan ama aveng tu old ming alo thleng ti kan huwa ani chuan junior hena yang master sawian chu goplan lampani an lo chuak me kani atia junior chuan zoi morina mitamenga hunrei tak chung chu in careful limin kalo in cultivate to a chu wang chuan pon lama thil thleng hi ka hre tam lo hlea engting nge om a tha em ama sona chu enge ani atia old ming chuan nui chungin ila hrelo mai thei
ma se young master sawen hi central pen zongzonga alar hle to a chakna chuan 5 star dozun a thleng to a master po hall of souls atangin a chan chuak to po tuna chuan a thil ti thina chu a hlom em a keima nge po hi a ma chuan engma kani to lawanga tia chu hri chun junior chu alom hle a sawen an apek a bakil chu a chela wong changin tiang khopa thil the hi ani don ti ka sa ani kan no pan lai atang to ina tia opening chuan a en renga aril ruina ngai tua young master sawian eng ang magic potion nge pe kanula hian middle ang maya a mangai burse a itana tu po do du tu ani hi atia mase sawian hi a thokrim hle ti a hriata wangin junior mangai na chu a phu hle ti a thindunga ero apom ve tlat bak ti chuan a hne na chuan miss clan elder zongzong ma thu i soi huna an zinga tam takin in elna lo om tura sawian tan thilhar sa siaman tu mangti ka hlawatia chumi hla sin chu hun kal to a in thlaka chuti la chun junior chu go clan elder zongzong ma adinga sawian chu a mangai thu le midang ani ngai lo tu thu alo puang to ani elder zongzong chu an thin rim hlea ani chuan junior kan an sen group clan in nga na turin nia engting nge clan lut cheto ami chu in mangai thiam a clan hian dodi god bloodline an hlau to a an chakna po na satakin atla hiam to kan an siang clan nen po te khin tla kan ni lo an bloodline chu bolhlo mai ani to go clan ancestor fan hui a phu hlol lawe an tia elder then khat pel chuan chu tlangwa chu kan thaturani iril ruwa ti boeni hi thi a phu ani an lo tia chung zongzong chu hria chuan junior chu a thin rim tle me aura chu thil ti theina na satak nen a puak dara elder ta chu an khura an mit po an meng theilo junior chuan thin rim tak hian in thu nei na hi ka do da don no elder te u ma se hei shreng rau sawin hi kata na in thlang chho zongzong ain achum nung jok de ani eng tika emo nangma ni nge in huanga ama soi chen awanga in ti sul lem taki in na hre chuak nge yang ati lai chu junior chuan a hruaka anui suka arel luina ngai tua sawin karing che he in ti sikna hian i chakna lam ti nge yang che atia ole bung thar kan kai de don ta namro pui pariat te atanga mi chak tak tak thang thar ron an in to khom don ani ta chuan ian an mi zongzong ma an klan hing chet to na zongzong chu a thai bo thengin Jonathan go clan elder te ma eng tiang takin nge a chen don a hmunom chodon hi ani top mai sau clan ancestor pa me po kan hu thei trep to ani episode dot le minute thil sak le thau don ni an level soi dan chung chang kha boi to kan om thina chu wang chun tlem kan soi fial lokanga do huang atangin soyang o do huang hi fight emperor tia soi ani boka 1 star atanga 9 star thleng a oma 9 star an pel chuan dozong 1 star an kai chho thina fight ancestor tia soi ani boka dozong po chu 1 star atanga 9 star thleng om bokin chumi nuwa dozun 1 star an kai chho vele a dozun po hi chu tiang bok chuan 1 star atanga 9 star thleng oma dozun level te hi venerate tia soi an ni bokani chumi nuwa banseng a om le a banseng hi rank dang angin 1 star tang 9 star thleng om velawa dozun level aya sang si doseng le thleng si lo an inkar chia om michak em an nia doseng level thlen har sat em awangin heta hian mitam tak chu hun re tak an cham thina ni half cent tia soi an ni bok ti chuan doseng hi Saint tia hriatania doseng hi 1 star tang 9 star thleng om lea chumi chung le chu dodi god level anita ani ti chuan kan hre thiam theyang chu mo